Pasalṭha Hrangkima bungsawmna kan lo chuangkai ta a, naktuk hi Good Friday a nih dawn avangin Good Friday erawh kan chawl dawn a ni. Chu chu engati nge kan tih hu hu loh nan chiang kelh kawlhin ka sawi lawk a nih chu. Chhiar nghal mawp dawn ilang a tha ang e. Hrangkiman amah rawn thah tumtu thlang lama liam thla vawk mai leh a han din fel rual a, amah rawn melh ngat tu lam han melh zawkin an chhak lamah erawh thinur inhrosa thawm a rawn chhuak zui ve mek bawk a. Chu thawm lo chhuak mek lam erawh Hrangkima hian a ngaihsak hman rih tlat lo. A dinhmun derthawn zia a inhre chiang ve hle a, tin amah rawn pawhtu kha mi na mai lo tak a ni ang tih pawh a hrethiam tlat alawm. Khatia a han hawlh let a, a han pir let vak chung pawh khan a talbuai rei lo tlat mai. Hmanhmawh tak mai hian a tum lawk ang takin A chem a thlauh tak, a ral chem ngei mai chu ban hman ngei tum hian a vak chho nghal zawt zawt mai a. Rang tak mai hian a ral chem chu a han chhar nghal vat mai bawk a. Inring leh inpeih tih hriat tak mai hian a ding fel ta vang mai. Chutah thlang lam a han hawi nak chuan amah cho tih hriat ngawih ngawih mai a, rawn pan chho leh mek tu leh a fei hum lai a hmang thang tih hriat em em mai a, rawn vilik chho zauh zauh tu tlangval amah ai chuan thasit tum thum bawr vel chuan a hmang tam tawh ngei in a rinawm. Hmelfai pangngai tak mai rawn chho chu. Pan hnaih ve an rual nghal salh mai a, an kara mau tluk hnih dawn mai a la awm awm e a. Chu tlangval rawn chho hnai zel chuan Hrangkima'n a chhan chhuah tak leh thlang lama a zuan liam pui tak hmeichhia ngei mai chu a han melh zawk mai a, chu nula pawh chuan hlauthawng tih hriat tak maia Lo tawm nghal chawi chawi an rual a, chu veleh chu tlangval chuan chu hmeichhe lam pana inher chu rual ta mai a, chu thil chu Hrangkiman rang tak mai hian a hmu a, hmeichhe kiang a thlen hma ngei a, Inrawlh buai a ngai tih hriain a dawk thla nghal zawk hi ni ber mai a. Hmeichhia leh chu tlangval inkarah tak mai chuan an tla zep zui zat mai a. Hmeichhia lam ngawt mai buaipui lovin mipa i nih ngai chuan mipa takin min hmachhawn ta che maw? Hriam chawi ve lo hmeichhia chauh hi em ni i beih ngam tawk ni a? A han ti zui sak mai chu e. Chu tlangval mitmeng chu inthlak hlawk a, thinurna tinreng a khat mitmeng hian Hrangkima chu a melh rawm rawm mai a. Chutah Hrangkima chuan hawi let map lo hian nula tawlh hla hret rawh le. He miten awm hian kut a thlak hreh hauh dawn chein ka ring lo tlat mai a, nang lo pawh hi Ral lu khai inti ve siin hmeichhe lu a khai fo tawh ka ring tlat mai, an ti thum chhak mai a. Chu tawngkam tin mai chuan Hrangkima hmachhawn pa chu a chhun zawr zawr hi ni ber a. Thin ur luat avangin a sai dawr dawr tawh a, Hrangkima chu a fei hum lai a rawn kawkin, I thi dawn khawp, ka that dawn khawp che, tiin a rawn au tuarh tuarh ta mai reng a. Hrangkima erawh nui sang mai a, Min thah hi an lo tum fo tawh thin a, ti ilang tum tak tak erawh an la tam teh chiam lo. Amaherawh chu ngenmu pawhin a thihna hmuna hnawl luh zawh lo mihring chu ka nih ve ngat mai hi maw? Min kap thawi mai pawh a, tiin a nui hawk hawk mai lehnghal a. A khawsa zia chu a haw duhtu tan erawh a huat thal a awm ngar ngar hle mai. Inve hnai zui sauh sauh zelin chu tlangval chuan, Naua, kiang mai rawh, i huang lo i dai a ni. He kan buaina ah hian i rawn inrawlhna tur pakhat mah a awm lo a nia. Chuti nih loh zawngin i nun ka zuah hauh lo ang, tiin a han vo nghal kuk kuk mai a. Hrangkima chuan i hmel hmai a pangngai tehlul nen leh i aw chhuak te pawh pa vei chhak chhak nen hmeichhe duh lo chung hnuk lui tur chu tur chiah che chuan ka hmu lo asin maw? Amaherawh chu tun bak zawng hmeichhia i hnuk lui fo tawh lo ang le. A chhan pawh Hrangkima pasal tha vawm kap a tupa i hmachhawn tlat tawh si a. Tiin a han tawng let khum salh salh mai a, chu tlangval chuan thip zet mai a han melhin, Naua ka hma ding tu mah nung damin an la chhuak leh ngai lo, a han ti bul leh hmuk mai a, I chhe mawng pil a nih mai chu a, tiin Hrangkima'n nui sawng hian an chhang leh hrang chu e, an nula chhan chhuah ber a rawn nui ri hak mai a, chu tawngkam tawi te leh nula nui ri chuan Hrangkima hmachhawn pa chu a sahuatah tak a chhun fuh viau mai a niang chu. Khang lang che chuan le tiin chu tlangval chuan a fei lek chunga rawn hnaih a rual ta thut mai a. Rang lutuk tak mai hian a fei hum lai chuan Hrangkima vai thal tawlh mai tum tih hriat tak mai hian a rawn vai kual nghal pawp mai a. Mit khap map lova lo en kar tu Hrangkima a kun zawk a, a din mar leh rual chiah chuan a dar ding lamah zawk fei rawn thlawk kir leh chuan a rawn fuh hman ta tlat mai. Hrangkima pawh a pai khawt khawt mai nghe nghe a. Ni, khatia Hrangkima han vai thal tawlh mai tum a, a fei a han vai kual pawp mai. Hrangkima'n a lo bum rual khan rang lutuk tak maia kut siam remin a rawn vai let leh hman tlat mai hi lo ni. Chu tlangval chuan a fei chu a hmang thiam tawkin a hmang thang tawk a ni tih hi a hriat ngawih ngawih mai a. Hrangkima tan pawh A ral chem mai chawi a ni a, an hmanrua a insei hlei em avangin a thluak a hman thuai a, a chet lak dan a thlak vat lo zawngin che sual ve thei a ni tiin hriat chian em avang zawkin chu tlangvalin a rawn hem nawn leh dawn lai tak chuan rang lutuk tak mai hian A beihpui pa lam hawi chuan Hrangkima zawk chu a dawk phei ta zawk mai alawm le. Reilote ah a hnaih nghal ruak mai leh nghal a. A beihpui pa pawh chu a meng kawk mai a, a fei vai kual thei tur leh duhtha la chhun thei tura tawlh hlat tum nghalin ṭanhmun siam an tum a. Amaherawhchu chu ṭanhmun siam a tumna lai chu Hrangkima'n a man chian em avanga hnaih nghal zat zat zelin a fei chu vai kual thei loh leh chhun thei loh khawp a hnaih chilh nghal zung zung a ni a. A ban phak awm vel atang chuan Hrangkima'n a nawr ve ta ṭiang ṭiang mai. Chu tlangval pawh chu loh theih lohna avangin a tawlh hawn hawn mai a, ṭan hmun siam thara Hrangkima a fei hmanga han beih let ngial a tum pawhin Hrangkima'n a hlat duh tawh reng reng si lova le, ral chem chu vai chhuak mawlh mawlh mai a, a hnaih hian a hnaih zar zar hi ni ber mai a, a che a rangin phurna in a nawrna hle mai bawk si nen a chem chu a vai hian a vai tawn pawp pawp mai. Mal leh mala ral a hmachhawn hmasak ber na a ni a, chuti chung chung chuan pasaltha Vawmkapa kianga mal leh mala inbeih dan kawng tinreng leh ral ho chet dan mil zel a insiam rem dan zir chhuak thlap tawh a ni bawk a, chuti maia Vai thluk mai mai chi a ni tlat lo va lawm. Hrangkima'n a nawr zawm mawlh mawlh takah zawng a beihpui pa tan pawh inven sen a ni ta lo va niang chu. Hrangkima chem leng vel chuan a malpui thuk tak maiin a hliam ta hlawih mai alawm le. Chu thisen chhuakin Hrangkima ral chem a han bual chiah mai chu e. Hrangkima taksa chu. Nasa tak mai hian a inthing nawr nawr a, mei sa tak ang maiin, mei mei sa takin a kan ang mai hian a sat hian a sa chhuak ta pawp pawp mai alawm le. Amah pawhin mak a ti em em a hrethiam lo, a ner hian a ner sawk sawk mai a, a chem humna lam atangin a rawn sa chhuak pawp pawp ni mai hian a hria. A ral chem hum lai pawh chu a thlah deuh ther ther hle mai. Ni e, he ral chem zet hi zawng khua vang lasi nulain a duh tawk mai a, a siam tir leh a chher tir. A hmangaih pasal tha ngam tawn atan liau liau a siam tir kha a ni a, he chem hum leh thei hringmi zingah Awm leh hmasa ber Hrangkima a ni. Hetiang khawpa chem thil tih theihna in Hrangkima a bawh pawp pawp mai hi mi bik nihna kawl hle lo se lang zawng Hrangkima hian a tuar zo hauh lo vang a, a thihpui hial thei mai thei awm e. Hetianga Hrangkima chemin hna a thawh a, Hrangkima taksa a awmze nei tak mai a, meisa ang maia kan kual pawp pawp lai hian ral hla taka awm. Pasal tha ngam tawn alawm nu. Ti ilang a zawl nu ni ber zawk ang chu. Varpari a dak chhuak zawk mai a, Hrangkima te awmna mual lam hawiin a rawn thlir ta vang vang mai. Pasal tha ngam tawna chem chu humtu leh hmangtu an awm a ni tih ral atang pawhin a rawn hre nghal chat mai. Chutah thawk leh khatah Hrangkima zawk chu zang hawk mai hian a inhria a, a beihpui pain a rawn chhun zui lai tak mai chu rang lutuk tak mai a han per sawn san zakin a chem chu a han lek valh valh a, nui var var chung hian A beihpui pa chu hui zui leh ta. Chu tlangval pawh chuan a feiin a vai kualin a chhun pha ta bawk a. Phur leh thaza tih hriat tak mai hian rang lutuk tak mai hian a rawn chhun phei ta zawt zawt mai a le. Amaherawh chu Hrangkima nui var var a, feiin A rawn chhunna lai tur chu a lo hre lawk chat chat ta maw tih mai tur hian a bum kual par par mai a, a ral chem hmang chuan a khak per nalh nalh mai bawk a. Nakinah zawng i duh tawk dawn hnai ang aw tih pah a, a beihpui pain a rawn chhun leh rual chiah a, nalh lutuk tak mai a lo vir khum zawk pah hian a hnung zang thlawp zaih hian fei pawh chu dawk tlang zawk mai a. Chu tlangval fei hum lai chu Hrangkima ral chem thlawk chhuak zawk mai chuan a chhawk ta hmawk mai. Chu mai chu la duh tawk lovin rang lutuk tak mai hian an hnaih an hnaih phei nghal zawk mai bawk a. Chu tlangvalin a fei bung lam a la hum mek lai chuan Hrangkima'n a thelin an thel phei ta teh reng a nih kha. Chu tlangval kut tang chu A bul phei hmawrh hi ni ber a, leia a kut tang bung lam chu pathum ngawt mai a tla thla thawt mai. Chu tlangval pawh chu na tuar hian a rak chhuak thawt mai nghe nghe a, amaherawh chu a rak zawng a rak rei hman lo tawp mai. A hring nuna na tuara rak hnuhnun hnuhnung ber a ni ta. Hrangkima ralchem chu phe leh zawk a, chu tlangval lu leh taksa chu a hran hian a hrang zui ta nawlh mai. Hrangkima a nui var var mai a, a chem chu a han thlek a, Chem tha, chem tha mi, chem ropui tiin a khel han hem thak thak nan chuan an hmang zui a, a chhungrilah phurna namen lo leh thathona hian A nawr mawlh mawlh hi ni ber mai a, tun dinhmunah ngat phei chuan inmal beihna leh insamna chu a la kham mawlh lo. Thisen chhuah chak a tui hal hmel a pu ta hial zawk a, chutah han inher nghatin a nula chhan chhuah tak hlauh luat avanga a hmai hup a lo thu tung ngawt mai chu han hnaih pheiin nula Hnehna chan zawh chi a ni ta e. Amaherawh chu khi chhak lamah khian ka thiante ho thawm a la tha riau mai a, hlauh tur engmah helai hmunah chuan a awm tawh lo ve. Tikhan min lo nghak leh lawk rawh aw. Khing mitenawm ho khi ka han sam leh zawk ange aw, a nuam dawn hle mai tiin phur aw hi chhuah a. Chu nula chu han melh zawkin I hlauh ber chu ka that tawh e tih leh awi tlanah chuan vah chhoh zui zawt zawt a rual ta mai. Chu nula pawh chuan mak tih hmel tak mai hian Hrangkima liam chho zawt zawt mai chu melh zui a, Khawikhaw tlangval te tak chu ni ang maw? Min chhan chhuaktu bera lah chu a kum lah chu la naupan hmel ve hle mai si a, ka rualpui awm vel chauh la ni bawk si. Amaherawh chu theihna san zia kha aw tiin a ngaihtuahna a lo kawm a, a ngaihtuahna ram atanga harh chhuak thutin ngaihsanna mit nen hian Hrangkima liam chho mek chu a han melh a, a han hawi kual that that a. Amah beisei tu lian ber mai, a piah lawka nunna nei tawh lo tih hriat tak leh lubunga tlu ngut mai chu han melh a. Hlauhna in a tuam thar leh ta nge maw ni dawn ni? Chulai a awm mai mai chu a thei bik lo nge ni dawn ni? Chhak lam hawi si, Hrangkima liam chhohna lam hnaih tum si hian a vak chho ve ta hmiah mai a. Tin, chu bakah a chhak lamah chuan a thiannu neih ve chhun a ngainat leh hmangaih em em kha inbeihna karah chuan a la awm ve a, a thi nge a dam tih pawh a hre chiang tawh bawk si loh nen, hlauhthawnna leh ngaihtuahna nen a vak chho ve zawt zawt mai. Hetih lai hian Hrangkima erawh a chhak muala inbeihna hmun chu a thleng chho fel leh der tawh a. Han din mar zat pah hian an hawi kual that that a. A thil va hmuh hmasak ber chuan Hrangkima phurna a pe nghal zak zak hle mai. Pathum leh pathumin an lo innuai miah miah mai chu lo ni a. Hrangkima chu a han hawi kual vel a. Pu Khara leh a beihpui pa lo innawr mek mai leh Pu Khara nui sang mai a beihpui pa in a han nawr tum a, a beihpui pa thamil tawk zel leh a chem vaih mil zel a chet lo la te, a duh hun hun a nawr tawlh hawn hawn mai te chu hmu ta. Chutah Pu Khara ke pen leh ke chheh zawng zawng te chu an melh a, a che chu a dik zaih mai a. Chu mal leh mala inbeihna hmunah chuan Pu Khar Dawthei a ti a, mitin te hriata chu a vawi khat zuan luhna a nih loh zia Hrangkimana hmu thiam chiang khawp mai. A chhan pawh Pu Khara chezia leh a pu chezia inang lutuk chu a hmuh hmaih tlat lo alawm. Ngaihtuahawm a ni lo tih zawng a chiang khawp mai a. Chutia Pu Khara te inbei ngawt mai, hmuhnawm ti em em mai a thlir deuh deuh lai chuan a nui sang mai leh nghal a, a kiangah kawl liana a rawn hlawm phei ta nawk mai a le. A bawp sei lutuk tak mai nen a rawn tlu ruah mai a. Kawl lian a awmah tak mai a beihpui pain a rawn tlawh fuh hman tlat a, chumi avanga rawn zang thal deuh thuai mai pawh a ni nghe nghe a. A beihpui pain kawl lian a inring lo lai rawn bawhchilh leh tum a, chet rawn la a, Lu lak chem ngei mai rawn vilik chunga a pasal tha nihna chhuang tih hriat fahran mai a, a rawn dawh chhuah zawk lai chuan kawl lian a tho chhuak tur rawn sah tumtu chu pasal tha ina a lu lak chem a rawn vai chhuah chu Hrangkima dawk chhuak zawk chuan chu pasal tha chem chu an sah let sak nghal bur mai a, chu pasal tha pawh chu phu ve zawk mai nghe nghe a. Amaherawh chu a mi beih mek pa, beih harsa tih zet, bansei em em lakah zawng Hrangkima chu han en a, a huphurh lo hle a ni ang chu. Mai mai che chuan le tih leh Hrangkima rawn bawh chu a han rual titih der a, Hrangkima lah chuan ve ngei che chuan tih pah a, a kual zawng a han tawlhin, Kha, chetin la ve tak tak dawn ang aw, Keimah pasal tha vawmkap a tupa hrangkim vek a ka ni e, tia nawr let an rual ta chat mai a le. Chutah a mi beih pa nawr mial mial chung hian. Chai ka nuam, ral chem chawiin lak ka nuam hmel malu tih pah a, lam thai ang mai an bawh zui tak tak mai zawng. A nuam ti lutuk chu a per hian a pe nawlh a per nawlh nawlh mai a, a phet hian a phe zawk zawk hi ni ber a, chutiang ang reng reng a chet zang leh chet ran chu amah pawh chuan a la nei ngai lo hrim hrim a, A mi beih pa khawkhat pasal tha chhuan fawr a ber pawh chu a tawlh hian a tawlh rawk rawk ber a. Chutiang ang khawpa mihring che rang chu chu pasal tha pawh chuan a la hmachhawn ngai reng reng lo tlat a. A chem vaih chhuah tan hmun siam rem a tum laiin Hrangkima'n a nawr hman chat chat zel a. A ding leh vei atangin duh duh lam hawiin a nawr pawp pawp thei tlat mai te chuan Chu pasal tha chu a hawi buai tir vek a, chu tlangval tuai tir te mai chu a khan thlawt lo a ni tih hriaiin tawlh zel a tlan chhiat thut tum thinlung a put laiin Hrangkima chu rang lutuk tak mai hian a dawk phei leh ta zawk mai a le. Chu pasal tha tlan chhiatna kawng dapa insiam rem rilru mek chuan a hrawk bawr a dawm ta chaih mai. A kut kar atangin thisen a rawn hnam chhuak tuam tuam mai a. Harsa tih hmel em em mai hian tawng chhuah tumin a rawn ang chap chap a. Amaherawh chu tawng chhuak thei tur khawpin chakna a neih tawh lo bakah a hrawk hrui chhain a awm a, a aw bawm zawng zawng pawh hrangkima Ral chem chuan a tai thler vek alawm. Hreh tih hriat fahran mai a ṭhingṭhi zui hnawkin a bawk khup zui ta thlawp a. Amah Hrangkima ngei pawn mak a intih hial khawp a zei leh dik a, a han che vel te, a che rang lutuk te mai chu a kham mawlh lo. A beihpui pa tlu ta chu han thlek vung vungin, I tlo lo mange a han ti sup a. Chutih lai chuan a lam hnaih zawng hian Pu Kharan a beihpui pa a rawn nawr phei mial mial chu hmu ta. A la kham ngang lo va niang chu. Pu Khara beihpui pa lam hawi zawng chuan a dawk phei leh ta zawk mai a le. A hnung lam atang chuan Pu Khara beihpui pa lu phel phawk khawpin a chem an vaih chhuak ta teh reng a nih kha. Pu Khara beihpui pa lu pawh chu a nghawng thleng mai hian a kau thla nghal tuar mai a, a thluak a rawn bu nghal hawk hawk mai. Chumi rual chiah chuan, Thi ve tawh rawh aw, nang pawh tia ring taka aw lo chhuahin Sairuma chuan a beihpui pa chu a lo sat awp zui rawp mai bawk a. An inhneh tawk lo hle a niang. Sairuma kut thlakna hnu chu chu pa taksa peng tin maiah chuan a awm thleh thluah mai a. Kawllianan a hmachhawn taka hi khawkhat pasal tha khualah pawh kei ka ni intipha ve ngat mai kha a ni a. Kawlliana hi a ban leh a bawp sei fe lo selang chuan he pasal tha lakah hian a vanduai zawkah pawh tang thei dinhmunah lo ding ve tlat a ni. Amaherawh chu hun takah Hrangkima a rawn inrawlh tlat. Pu Kharan Hrangkima chu han melh vung vungin i duham tan tanin nuam i ti hle mai maw tiin a han nuih ruh ruh a. Chutah an beihpui theuh te an thih fel takah zawng han ding khawm detin a tir a, Pu Kharan a kah hliam tak. An buan chak malpui ruh tliak a thal reng tawh lam lo then chawk chawk mai le. Huahna tinreng a khat mitmeng pu chunga anmahni melh rawm rawm tu chu an pali chuan an hnaih zui ta alawm le. Chu pa pawh chuan chiang kelh kawl hian zam lo tih hriat fahran mai hian a lo melh let ve kar mai bawk a. Chutah Pu Khara chuan a hmaa a malpui ruh tliak avanga thu sawp nuai mai, palian leh sek phiar fuat mai chu hnai fe maiah hian an melh a, A tute nge maw in han nih teh chai chu le? Tiin aw han chhuah a, chu Paseka zawk chuan a tute nge maw in nih zawk teh chai chu le, in thil tih pawizia kha in hre dawn khawp. Kan thisen hi a thlawnin a luang ral dawn reng reng lo a nia. Kan kawng in lo dal ngawt mai hi in tih loh tawp tur in ti a ni, dawi zep ho tiin aw rawn chhuah tuarh tuarh mai a. Pu Khara chu nuih za lo tih hriat fahran mai a dul dawm meuh a, nui van va dak vak vakin i hlauhawm ve tun tun hle mai a, khala i tih theih tawk chu I mawng sek zet mai thut bet a, then chawk chawk mai chu nih kha maw? Tute nge kan nih hre duh a maw? ti a han hnaih leh zualin, Kei hi i nupui hual kha ka nia, min hre ta lo mai em ni? tiin a malpui hliamah chuan an rah sak sawk mai a. Chu buan chak chu a tuar fei fe tur a ngaih laiin a la ṭe ṭial ring em em zui a. Kawliana leh Sairuman a nep te tiin an lo nuih chiam chiam mai leh nghal a. Hliam tuar lo ilang zawng ka that fai vek tawh ang cheu tiin chu pa chu han rum leh kuk kuk mai a. Amaherawh chu Hrangkima te ho engah mah chuan an ngai hlem hlei lo va. An kiang hnai mai a, an nula thah tum tak lo khur bap bap chu Sairuma chuan va hmuin a han pan ta vat zawk a. Hrangkima chuan Chu khawkhat buan chak ve meuh hliampui tuar a awm chu han hnaih leh zual deuhin i lainat awm em mai ka ti nang zawng, hei lah i thiante zawng zawng an tlu zo tawh si a, nang tal hi zual ko tur talin kan zuah che ngai a nih hi a, thiante u a nih hi zawng a dam chhuah hunah min rawn zawn leh te pawh duh thei a, i kalsan phawt mai ang u hmiang, hei hmeichhia nen kan ni ta nawk mai si a, Thisen kan chhuah belh zel le. Hetiang anga ruang kianga kan awmpui reng zawngin an tan pawh nuam lo thei thil a ni dawn a nih hi a, hmuh a nuam hauh lo ang tiin an kal kiang vei nalh mai a. A fel thar ta thut mai chu Sairuma leh Kawlliana'n mak tih hmel zet mai hian an melh a, amaherawh chu engmah sawi si lo hian an zui ve mai bawk a. Hrangkima chuan a nula chhan chhuah tak chu han melh kual deuh ruai ruaiin Pu Khara kiangah an pahnihin an lo awm ve ve tawh a. Pakhar kan nula te kha lo va kalpui zawk tawh, hei silai te an neih ve luk lak nen han dah ṭit ek Han dah ṭit ek tawp aiah tiin kan han bel chiang lawk ang e aw tih pah chuan silai pakhat chu a han ban nghal zat mai a. An mi thah tak te ipte pui chu han dapin fungki leh silai mu tam tawk tak mai an hmu fuh ta hlauh bawk nen Hrangkima chuan a han tin a, a han lek lek vel that that a, chutih lai chuan hliampui tuar a let reng mai. Buan chak pa pawh chu an chhe tinreng phuh chhuakin a la rawn rak ve reng bawk a. Chutah Hrangkima chuan silai chu han lek that that pah hian silai tha tak mai a nih hi maw kha le kawl bawp sei tiin kawl liana lamah chuan an theh ta nalh mai a. Kawl lian an lo dawng chatin a nui var var mai. Tiru Pakhara te kha i zui ve tawh mai ang u hmiang, min lo nghak hlel lutuk dah nge tiin a han ding fel vei thak leh nghal a, pen hnih thum an pen hman awm e a, ngawi rawh lawk aw, khu kan an che pa khu thu pawimawh tawp kan chah leh lawk ange ti a, hliam tuar pa lam chu Hrangkima chuan han pan leh zauhin Zual ko tur i ni bawk a, an lo pawm nan che leh i thiante zawng zawng an thi vek a ni tih i sawi pawh a, an awih em em nan tia a chem han vai de zakin a malpui an kah tliah sak lo lam zawk. A malte lai bawr velah chuan Hrangkim an an chhawk leh zawk mai zawng e. Sairuma leh Kawlliana an inmelh mawl tawp mai a, an thianpa chu a zia tak tak a lang chhuak tan dawn chauh a ni tih an hrethiam der si lo. Thisen chik puat puat mai te, a misah pa ke bul miat mai te chu han melhin. Tikhan i dam khawchhuak zui ta nih le Hrangkima pasaltha Vawmkapa tupa tiin i duh duh chu min rawn zawn chhuah tir dawn nia aw. Na tak tuara rum kawk kawk leh thisen chik tuar tuar chunga tlu reng pa chu a han kuai dak leh awr mai a, ka hmel te hi chhinchhiah chiang hle rawh a han ti tak nang a, a mi kawih dah pa chu mitmeng mumal pawh pu tawh lo a meng a ruai tawh a. Kawlliana chuan nasa pa lo kal teh ti hlukin Pu Khara te um zuiin an liam zui ta a. Hrangkima kal tauh tauh mai chu Kawlliana leh Sairuma chuan an han melh thin a, In nasa reuh hle mai ka ti, an han ti leh ringawt thin. Hrangkima lah chuan hmelma khawngaiha zuah tih vel hian awmzia nei tak tak lo. Phuba lak chakin an tui hal a. Tlawm an la tlat a, min tha let lehna remchang an zawng fo thin. Pu Vawmkapan a ti, a han ti leh kher chu an nuihpui ta ham ham e. I pu hriat phak lo ah zawng i pawr ve ham ham hle mai tiin Pu Khara te lo chawlhna lam a hma an chawlh muanna hmun bawk lam chu an pan zui ta ṭham ṭham a. Pu Khara te va pawh thuaiin a hmaa chaw faka an thut muanna hmun bawkah khan an lo awm a, an liam dawn khan Pu Kharan changel hnaihin a chhin thlap bawk nen an chaw te pawh pakhat mah lo la bawlhhlawh lem hlei lo va. Chaw han bar zawm leh nghal mai erawh a chakawm hmel tawh lem loh khawp mai. Puar khat kha an bar hman titih reng lah tak a. Amaherawh chu an nula chhan chhuah tak te tan chaw bar ngei ngei chu a tul dawn a ni tih an chhut pha vek bawk. Pu Khara chuan mei a lo nun thar leh mek tawh a, sarep an thuk thawlh belh thuai thuai a, chutah zawng Hrangkima te pawn thil awmzia rang tak mai hian an man thiam nghal a, Pakhar Kan hmeichhia te khan insilfai te pawh an duh ang a, kha an rawn inhnuk kual thui deuh aniang. An pawr phing pheng em mai a hawi pawn rawn hawi chhuak ngam tham tha ngam mang hleinem le. Helam hi zawng keinin kan lo buaipui thung ange aw tiin an hawi kual that that a. Pu Khara pawn thil awm khai tak a ni. Tiru le Chemi te u, khulaiah khuan tlem a li lian deuh hlek a awm a nia, insil thlan dai ang aw tiin a hruai liam ta thuai a. Hrangkiman Kawllian tumbu han sawh thak belh mai ta che maw, keini ho tan zawng sarep thuk thawlh mai kha lem a harsat loh laiin kan nula te tan chawbar a ti kal pha ve hauh lovang. Puak an ngaih phah hlauh dah ang e a, a han ti zui thuai a. Kawlliana pawn, A, a tha ngawt tak ang a, tiin chet a la zui nghal var mai a. Sairuman khawi nge ka intumbu kan zawng ang e, tiin chet a la thuai a. Reilote ah tumbu vui hmuam nen a lo kir ve leh mai bawk a. Kawlliana'n Mau bur a lo siam peih thlak sa thlap tawh bawk nen hmanhmawh tak mai hian sarep an han pawt sin zung zung a, an chan darh zung zung a, hmarcha an la neih ang ang te nen chuan kar lo an sawr an so nghawr ta dat dat mai a, a rim pawh a dik leh ta zan mai. Pu Khara te pathum rawn kir leh thawm pawh chu ngaihsak vak lem lo hian vaihlo an pak talh talh hlawm a, anni pathum pawh an zuk in pawh hle hman a niang chu. Hmeichhia te pawh an rawn nui chho har har tawh a, Pu Khara zet zawng hmeichhe nui duhna bawm hi a hre viau bik nge mawni dawn ni? An pil rei loh ngaihtuahin an rawn in pawh hmel tawh hle mai. Pu Khara zawk chuan hma rawn hruai chho zelin, E khai, e khai, a rim chu le, kha Kawllian, kan nula te hma i thiam i lantir leh dawn a ni maw? A rim ringawt mai pawhin ril a ti ṭam nghal ngawih ngawih mai alawm le tiin a mit ko an san zauh zauh a. Hmeichhia te tan pawh thlamuan tham khawp hian Aw, a chhuahin chet a la zang thiam em em tlat zel. Sairuma pek chuan Hrangkima chhan chhuah zawk chu Lo melh deuh ngur ngurin, A, nula, i tha ziah zuah mang tak e a, kha vang kha a nih kha. Ruk chhuah tuman lo kaih dawr dawr che le a han ti hluai pek a. Pakhat zawk chauh mai han fak chu ni theiin a hre lo deuh nge? A, nanga pawh chu aw. Kha, i hleitling zeh zuah lo nang a, a lian tur lai zawng zawng chu lian ve thlap alawm le. I tha tit tet mang tak e aw, a han tih zawm leh kher chuan Hrangkima a nuih phuh tir ta thut mai a. Chutah zawng nula te pahnih pawh an rawn nui ve ta var var mai a, Pu Kharan an chanchin a lo hrilh nual hman nge mawni dawn ni, an mitmengah hlauhthawnna bo vek a. Hrangkima te ho kiangah chuan thla ngam siai hian thut hmun an rawn rem ngam ta tlat mai. Kawl lian a lo nui hmawn hmawn reng chu Sairuma chuan han tlawh awk pah hian khatin Mei nei deuh hian nui hmawn hmawn zel suh. Nuthlawi chhuak thar ang mai. A han ti hluk chu. An nula te pahnihin insum zo ta lo aniang. Ngawkhawk rum rum chuan an nui ta ar ar mai a. Pu Khara lah chuan uar fahran mai hian khel beng meuhin an lo nuihpui bawk a. Pu Khara khan an insilna hmunah khan Hrangkima te ho chu tute nge an nih a hrilh hre vek tawh a. Nula te tan pawh hian Hrangkima te ho chu misual an ni lo tih chiang tlat tawh alawm. Kawlliana sawhbawl siam chu a hmin fel ta bawk a, thut hmun han rem sap sapin Pu Khara chuan, Ani hi Saidingi a niin kan pan tum mek khaw Lalfanu nih hi maw? Ani zawk hi Mawizuali ni thung a, Lalfanu leh a thiannu, Khuangbeng Lalfanu leh a thiannu te tihna a nih chi aw, hrilhfiah leh chawpin ngai em? a han ti dap dap a. Hmeichhia pahnih nuihzat a tling ve zel mai. Mawizuali zawk chuan, Awi, kan lawmzia hi engtin nge lawmthu kan sawi ang le? Nangni awm lo ta ulang a tih mek laiin Hrangkima chuan, Awm lo ilang chuan tunah pawh an la kai phar dawr dawr ang che u, ni nang ni nang, nang phei chu than lo tum hman hman mek che kha maw? I thi vei at tawh ang chu mawle an lo ti leh hman hmawh a. Mawizuali pawh a nui var var mai. Nia, khatia inkaih kual tir reng ai kha chuan thih mai kha ka thlang reng a ni, a ti ve leh mai bawk a. Chutah aw han thianin thla det tum hnial liam tawh ang, hei thian sai hi khang mite khan an rawn beisei tlat mai a, tia Saidingi an beisei dan atanga han sawi puat puatin, tunah ngei mai pawh hian Saidingin a hnawl takah khan an reh vang vang a, kan khawram chhungah hian an rawn awm reng a, min lo bih reng tawh a ni tih hi kan hre reng reng hleinem. Beidawngin an kir ta kan ngaih lai leh an rawn lang tawh ngai lo nia kan ngaih lai te Ngaihtha kan awm mek laiin heti hian kan thingphur min rawn bei thut mai a, min rawn tlanpui ta a nih ber mai hi maw tiin felfai tak mai hian an sawi dap dap a. Nula lian lo tak mai a ni tak nang a, a kam chhuak a felfai thlap mai a, nula hmaifang tha zet mai erawh lo ni, rungmal ang mai hian a tut deuh al mai si lehnghal a. A ha a ha te lah chu rual mawi zek mai si nen a tawng vel te reng reng chu a inhmeh bik riau hian a hriat a, a ka chu tawng bik nan liau liau a siam hran pa ni awm reng a mawi a ni. Saidingi pawh chuan lawmthu han sawi ve mawlh mawlh pah hian Kan kir har ta si a, tunah chuan kan chin ngaihvenin ka pa te pawn buai tawh ngeiin ka ring e a. Tukthuan bar fel hnu lawkah kan thing dah la mai tur kan ni a. Kan tum angin awm ta ilang chuan in lama awmin kan puan bu kan thutpui leh tawh ngei ang le, a lo ti ve a. Hlim tak maia titi zui bawrh bawrhin khawi nge a bar pawh kan la bar kan la bar mumal hman loh kha maw tiin Pu Khara chuan Kawlliana chu an mitmei zauh a, Kawlliana pawn a sawhbawl siam chu a rawn bun chhuak ta hnawk mai a. A hrim atang reng reng pawhin a tui dawn a ni tih hi hriat reng a, Pu Kharan upa sakah hun a ni tih hriaiin. Chaw an bar pawk mai a, Kawlliana sawhbawl siam chu an pir leh tawk mai a. Umm, ti hi zawngin dam man a awm leh ta ngawih ngawih mai ka ti, tihin a naute ho chuan melh kual a, Saii am tak khan bar ru aw, chaw leh sa leh a hmeh lah hi tam nasa mai sia tiin Saii te pahnih lamah chuan chaw chu an hui phei pawk pawk mai a. Dik taka sawi chuan a mawi a, mipa ho chuan an bar ve mai mai chauh tawh zawk a. A zah ve ai tam fe khan lo bar hman tawh miau avangin an nula te chu an khek a ngai ve tlat alawm. Saidingi te thian dun erawh sawi tawh angin dai hnai mai a, thing dah lak tum an ni bawk nen an tum loh lutuk lam mual an rawn hnuk kual ta hrep mai a. Chhun vang lai a pel daih tawh bawk si nen ril a lo ṭam ve fe tawh a, an ei tui phian mai leh nghal a, kawl liana sawh siam chu tui an ti ngang mai. An han bar fel hnu chuan vaibel te an han pak leh talh talh a. An hahdam a, puar a tlak fel takah zawng Pu Khara chuan hetiang a nih chuan a hnuk hla lam tun atangin kawng ruh pangngai kan zawh mai a ngai dawn tawh a nih hi a tiin vawi tam tak a lo pal tawhna hnu ang mai hian an belh lui chu lui hnar lam panin a zawh chhoh pui ta thuai a, Pu Khara'n hma hruai a mipa hoin Hnuh dawlin Saidingi te thian dunin an zui nghal chat mai bawk a. Saidingi chho chho sang kai lai vel chu Kawlliana leh Sairuma leh Hrangkiman han kawk leh zauh zauh thinin Mawizuali erawh an beisei aiin a chawn lam te lo pe var ve nek mai bawk si nen hnung lama kal chu hrehawm an ti hauh lo. Reilote ah kawng ruh pangngai hi an han pawh chho hlawl mai a. Kawng ruh pangngai an han pawh takah zawng Saidingi leh Mawizuali chuan, Awi, helai te chu ka hre ve reng, tiin an han au hliai pek a. Aw, in hre ve bawk ang chu maw, in khaw kawng a ni miau alawm, tiin Pu Khara nui hak hak mai a. An han dinmuan leh zawk hnu chuan kawng pangngai zawhin khaw lam hawiin an kal ta vak vak a, kawng chanve awm vel an kal leh hman tawh ang a, anmahni zawngtu khuangbeng pasal tha leh tlangval lam tlangval rawn thawk chhuak te nen chuan an intawk ta hlawl mai a, pasal tha leh tlangval rual khuangbeng lam miten ding thuap mai a. Hmahruaitu Pu Khara hnung chian Lal fanu leh a thiannu Mawizuali kal chu chiang tak mai hian an rawn melh a, an hriam te hman mai theih tur hian an hum nghet salh salh hlawm a. Chutih lai chuan khawchhung lam atanga hma rawn hruai vak vak tu pasal tha phan chang ve tawh tak mai Kawlsata chuan chiang zet mai hian Pu Khara chu rawn melh vung vung a, muangchang a rawn hnaih pah hian, E khai, e khai, kan khar huaisen a lah ni reng chuan a, nang zet zawng i thi daih tawh maw ka ti hman asin, khawiah nge i intih bo ngar ngar mai chu le? tiin a rawn hnaih zual a. An inkuah ta nghal chat mai a, an inhmer nawk nawk mai. Pu Khara pawh a nui hawk hawk a, nui hawk hawk chung hian kan pasal tha ropui khawtina nula hmel tha a ti hman awr awm e a, khaih khaih khaih. Chi, i la thlah thei ngei mai dawn sia aw. Kha, kan lal fanu te pahnih pawh kha an him em ang chu maw? Kan nula te zawng kan vangkhuai rawn kai a nih chuan ven leh hle an ngai dawn a ngei mai a, ti a nui dun hawk hawkin inthian hlui satliah pawn ni lo. Thinlung zawng zawng a inpawhna thuk tak lo nei tawh an ni tih hi in chiang em em mai a. Midang ten an ngaihchan tak thuap pah zawng an ni pahnih pawh harh chhuakin Pu Khara chuan an lal fanu te an hmuh dan leh an chhanchhuah dan tlangpui mahni indah chungnung hauh si lo hian an sawi zawr zawr a. Kan hminhnai sai lo ho ruang te erawh an lu kha rawn khai tlak ah pawh kan ngai lem lo va, sapui te chaw ah An tlukna hmun hmunah khan kan rawn kalsan ta mai a nih kha, tiin thu an khar thak mai a. Mi paruk, mi paliin an hmet mit hmak a, han en reng reng pawhin tu mah lah chuan hliam an tuar ve eih lo leh nghal a. Lal fanu te thian dun lah ni selang, pang him pial leh him dam thlapin an rawn hruai kir a ni tih en ringawt pawhin a chiang em em bawk. An khual val te chu an hmel hmai han enin an kum pal chhual a tam lo hle tih zawng a chian em em laiin zuam sual hlauhawm tak tur mi na mai lo tak an ni dawn a ni tih chu pasal tha kawl sa ta mai ni lo khuangbeng tlangval rual ten an hmu thiam ve chiang khawp mai. Pasal thain pasal tha kawl satan ruahmanna a siam ta zung zung a, chutianga kan khawram chhunga ruang dai han hnutchhiah ngawt mai chu a tha tawk lo vang. Kan kawl huaisena zet ni nang, kan khar huaisena zet hi zawng a chetna hnu hma hi Han thup ṭit ṭet hi tum ve ngai mang si lo va, tin, Sapuiin an rawn hnaih ngei ngei dawn a nia. Tihpa han hawi kualin tlangval hote duh duh chuan kawk kual zung zung a, hmun dang danga lo insem darh tawhin an lal fanute chin hi ngaihvenin an liam duak tawh kha a ni a. Chung mite chu kohkhawm an tul em em bawk si nen, Pasalṭha Kawlsatan a tim a tir liam ta zung zung a, Tin, hmelma ho ruang pawh hmelma an ni tak nang a, va phum ve sa sawi chu a tha e a, sapuiin an ei fuh hlauh a nih zawngin mihring tisa ngaiin an rum ang a, midang min rawn beisei pelh belh hlauh dah ang e, a han ti pah duah pek a. Pu Khara lah chuan, Aw, mihring sa dang an chak thar ta deuh a nih le, Keini chu kan hawng leh tawh mai dawn a, a dawngsawngtu tur te chu nangmahni bawkin ni mai dawn alawm le, tiin a lo nui zui vawr vawr leh nghal a. Pasal tha Kawlsata hona hnuaiah khaw lam panin lawm tak si pheikhai zang em em mai hian an inzui kir ta duah duah mai a. Pasal tha Kawlsatan Lal fanu te chu han melhin in tha meuh maw tiin a han hnaih a, anni pahnih pawh chuan an that thu leh vannei an intihzia te, Pu Khara te ho chunga an lawmzia thu te chu an sawi bawrh bawrh mai bawk a. Pasal tha kawl sa ta pawn an ni kher kher nen in intawng chu in lamah khuanu tang a ni ngat mai ka ti. A engatia kan mitenawm ho chu hetianga chet an rawn lak mai chu le an duh che hle mai ka ti thin tiin a han si deuh vang vang a, a thin ur a hmel a lang chhuak hauh lo nang a. Amaherawh chu mitmeng ling hlar mai chu hmuh kan chi a ni hauh lo. Hmeichhe zai ngai tak chung zela khaw lam pan zelin ni a liam dawn ruai ruai tawh ang a, khaw kawt chhuah chu an inchhir thleng ta reng a, khaw thlir tlang atanga Pasaltha kawl satan lam kal a tirh lawk tawh miau avangin kawt chhuah chuan khaw chhung mipui an lo awm mup mup tawh a, Lal chhungkua mai ni lovin Mawizuali chhungkua te pawh an lo awm thlap mai a, chutianga him dam tak mai a, an fanu te an han hmu leh zet zawng hmeichhe hnuk no zual chu rawn tlanin an fanu te chu an kuah thlawp thlawp mai a, lungchhe van kai hian an tap rawih rawih a, an tah hla erawh lungngaihna vang ni tawh lovin lawmna tah lawm tah hi ni ber mai a. Saidingi leh Mawizuali pawh an mittui a luang ve zung zung a, dik taka sawi chuan Saidingi ngat phei chu a chhungte kiang a han thlen leh takah phei chuan a hnuk no a chhuak a, a rilru no zia leh fa ah pawh a pang ber a nih zia lo lang a ni. Mawizuali pawh a nu nen an inkuah a, a thih teuh zia a mitthla lang uar uar a, Hrangkima te ho chu rawn lang lo ta selang a dinhmun chhiat tur zia chiang khawp mai. Kawtchhuah erawh rei awm lovin Lalpa ber chuan a fanu, a fanu pang ber chu han kuah hlu hlu chung hian. Tiru, helaiah zawng hmun a zim lam hret a nih hi maw? Lalmual lam i pan zet ang aw tiin awn nei loh loh a, khaw mipui ten lawm tak chung hian lal chu an zui a, hetih lai hian khawnbawl ten Hrangkima te ho chuan rawn hnaih laih laih a, khawnbawl min ber pawh chuan Hrangkima te ho chu rawn chibai In a rawn hmer kual den den mai a, Sairuma pawh hmer pangngai a hmerin a kal kan mai bawk a. A tupa a nih reng reng a hre tlat lo alawm, a demawm bik reng reng lo. Sairuma erawh chuan a pan lai nunah a lo hmuh tawh miau avangin a pu chu hai hauh si lo. Umm, kha zawng kha zanin atana Hrangkima kan dah theih chu a lo ni leh ta. Kan dam anga Pathian inrem a tih chuan inrini zan erawh rawn dah leh hram kan tum dawn nia. Good Friday hlim leh lawm taka hmang turin duhsakna sang ber ka hlan vek a che u.